ma bia ka thon thu da khom channel longai thathin tu te in zawa in chi bai le vek ule ole hei sangte te chung kolama har sat na wangin kan han khailak ang ren rona amai ro chu voina tang hiana kan thon thu kal lai po kan chun zom le thei don ta ania tu na tang chuan har sat na enge motak aum te ni lem lo chuan kan chun zom chho char char thei to tura ngai la a thao me NEILO LIANBIKI FAPA bung zathum som thum le pakuana ziak tu Sangtea Renthlei rang vunga te mei cher eng chu an thlang lama om lui kam zola mi te chuan an lo munge ani ti riat tak mai hian an ron kuk raya chiawa chuan lo chon ngal thuain keima ni kan ni e kan ron chuk thladon tia outlet lai chuan rang vunga chuan leilam chula bi deuh ngarin malama chuan akal thazung zunga lui kam zol zuk chua ma deuh si changel hung changel kungli kunga vel adin khom na lai zona chuan handing zui le chatin chuta tang chuan an thlang lam chu azuk ena chumi changel hung phena tang chuan lui kam zol lam chu chiang takin azuk mu theya lui kama an thian te ho mei chem le abula an thu kwal triai te po chu chiang takin azuk mu thei vek amai a thian te pahni aron thlen thak ve tak nu chuan rang vunga chuan helai tang hian lui kama kan chevel khamin lo ena renga ni don hi a han ti le a chiawa chuan ka soi ang chia kha ni hi an nuwa tang khan mi pathum vel nu ma ni mai in alanga khulaya mi som thum rual tlang wal the tho kan oma min ron pongam lovin an let le tamai ti na ni hi a lo ti ngal zunga rang vunga le lian lura poin han chan dan te vak an khebik lo chiawangai tua dan chu thil ni thei ve tak po ani reng la taka chu ta rang vunga chuan ole eng po ni se kan thian te khuzuk po phot te ang u a han ti ta ka chuan lui kam lama chuan an chuk thla zui ta lui kama an thian ten an lo nga na mun an thlen thak nu chuan an chak ai man te chu han phor zungin zana la rei lem lo boka tlangwal ho chuan achum na tur tui chu chuang kai zui ngalin zan lama chum min sa diam chu aol sam jok don an khriata wangin chum tur chuan an buat sai zui ngal zunga hetianga tlangwal hovin an chak ai hon te chum tura an boi pui mek la hian rang vunga te thian thumero chuan upa thang vunga le upa ral khaya thut na lam chu panin an bula thut munan rem fel nu chuan rang vunga chuan pathang vung khilai mual dunga khian mi hring hiak thar lam fe kan hmua alan dana chuan voin tlaya helai mun kan thlen nuwa khan min thli thlaya min lo thlia reng tu an om ni in alang tin an lui te zo in nu an hmu dan le an chui zui dan te chu toy fel ang reng takin a han soya upathang vunga chuan rang vunga thu soi chu uluk takalo ngai thla in chu ti ani mo chu ingaya thalo deuh ti na em ni ti in a han sot le ta rang vunga chuan a ngai thata that lo po ka helem lo amai ro chu kan chevel min ron bi thla a an mani ron in lan si lova let le ta dai chuan ngai tu ati thui deweti mai ni tia lo changin an thu soi chu an sir le lama thu lal fa pa ngur tluanga chuan aron hre phave ani ti riat tak mai hian aron thu nai zui ve ngal thuaya chuta lal fa pa ngur tluanga chuan min ron bi thatu an ome ti em ni kan ron kal lama khan char chon khuwa kan ron pal tlanga do mun kho om na lam min ko mu tu po an ni khuwa chu an ni nge a kan ho lama po an kho lama bok kan ho le tur thu thlengin kan soilok nge takasin an khuwa po a hla to lova an ram chuakin keini ho thom hi ron hria in min ron fia te po anima na le aron ti sui ve ngala chiawa chuan chu karin dan chi po ni a soi po ka soi to nge a ma se hei rang vunga le lian lura hian an ring zo chi alo ve moni alo ti ve ngal thuai boka rang vunga chuan
chu char chon khua chuan in ron chuang kaya eng ti tura ron kal nge in ni in hilem ti in lalfa pa ngur tluanga chu a han zot let ve thunga ngur tluanga chuan a thoi tham deuh chuan soi ve poke an mani zokin helam khan hi lian buang khopan tura khan hnai berani thu min hila wang zoka helam tlang dunga tanga kal rotta po kha kan ni e tin rang vunga chu thatakin alo chang ve mai boka rang vunga chu a han ngoi zui le wang wanga chu ti lai chuan uparal khai chu ron tong chuak ve thungin ngai that lo em na tur thil po aomin alan lo chu char chon khotlang wal ram chuak tu te mo in kan thom an lo hre fuanga min ron thli thlai mai ani don chu hlom le an laka thil thalo ti tum kan ni lo ti chu kan zinga meichia an tel ve nak dana tangin an khe thiam mai dona chu wang chuan ngai tha in min kian sana niange aron ti vele ta chi maya FAPA chiawa nena an ngai dan po chu ain ang khop mai le ngala rang wonga chuan nia pakhai soikha thil ni phung po ni om berania ma se kan rin lo lam de thil kal thei po ani ve tho boke eng po ni se nak tu ka thok chuang le mai tur kan ni thowa zan ina ke ni thian ho hian ma kan lo han ruai nge ril ruwa hel kam le enge moti taka ngai that lo na nei ai chuan fin fia mai hi atha zokin karia aron ti vele tatlat mai uparal khai chuan vunga eng thil thalo ma athleng emin karing lo voin ni lenga kal ha ve tho in nia hadam ve ula atha zok long mo nak tu lama voin ang bok khan kan kal ha le don thawania a hantia ma se upathang vunga chuan chu tianga ma in lo han khoi thei te ani chuan lo han kal ma samol ro khai kan malama eng thil nge om ti te lo han chian ma sak chu atha zokin karinge lo ti ve thungin ral khai nen chuan an ngai dan ain kal chiang le pek khop mai ral khai chuan engma soi zui lo ma se thang vunga amel tur le khui to dana tangin thang vunga thu soi chu angai dana ni ve lo ti a chiang rek mai rang vunga chuan ole chu ti ani chuan kan kal ngal mai nge eng thil nge thleng don kan khrelowa kan malama thil hlom ture mo thil thalo engma kan mulova ni chuan char chon khuwa kan lo nga kang cheu amai ro chu thil dik lova omte ani chuan tu emo kan ron in tir le tanga chin chang kan in hril don nia tia han in cha felin an thian thum chuan atu lama an kai chho na tur mual dunga chuan mei cher nen kai chho le in mual dunga nu ma an mu bok chu an chui let le ta thingkung bula nu ma belbik omna lai an thlen chho le nu chuan rang vunga chuan heta tang hian mual dung lama hian an chawani hi mual dung lam hi zo ila adik zo kang tin luite kuam lama chuan chukla to lovin tlang dung mun rem lai azar zar chuan an kal zuita tlang dunga po chuan nu chu lang chho zelin zan lai thleng roka an chui nu po chuan nu ma chu mu thein alang chho zela an mi mek te ro an thom thang wa tak ngial po an la khiat lo dana an la phanai lem lo ni in alang tlang dung mun rem china rei lo te an chol sok ti lo chu malam panakal zar zarin tlang dunga tang chuan kor kuam lama an liam thalea chumi kor kuam atang chuan ara le lamwala kai le in tlang dunga an kai chawa nu chu chui zar zarin khuan masa ar an khuang than tawng tia chuan rang vunga chuan zan ina tan chuan du tok tawng u khowar huna kan chui chun zom don nia cholila muthil te po tumila atha ange mei cher po khanor hlumila atha ang nu ma hi a ma zong ai khan athar lam le zual tariau maya ral khata tanga kan mei cher eng ron mu phak to vel le ka hla an om to mai thenia tia ruwa man na han siamin an thian thum chuan an chol zuita lian lura le rang vunga chuan an mei cher ken lai chu le a chuan an nor bin chui ngal thuaya ma se chiawa ero in a mei cher chu alakeng al hlua reng mai thunga lian lura chuan chiao bong
i mei cher te kha ti thi ve ta che a han ti bak hlaka chu vele chiawa chuan a mei cher ken lai chu lian lura ma zon le a chuan na set mai hian a han vo thuai maya mei cher chu a thi chiang mak mak khop mai ma se mei ling chu a leng chuai maya chu chuan lian lura chu a fu nuala ni ti a zuan thoran dana tang chuan a chiang reng mai lian lura chuan ral khaya fapati om tok vel le kani kha a han ti bul muka ma se thudang engma a soi chun zom lo thung chiawa po chuan chan zui khera tum bik lem lova lian lura thulai zuang tho zok khopa a mei cher vok sileng velin a fu awang khan alom te po anima na le thim thama chuan anui vur vur ringot mai ani chumi zan chuan chulai tlang dung mun rem lai a chuan arem chan dan anga thumu in khowar ma chin ni khatal chin hlek tum chuan an ngoi zui ta thiapa huna liama jing khwa warina ngo chunga po chiang lo ruain leilunga mu thei tan to ti a chuan rang vunga choron harin a tho chuang zui ngal fata rang vunga tho thoma chuan a thian te pahni po choron tho zui ve ngal fatin in siam ran pa po ngai lo kal ngal thei mai an ni poka ipte pui akin an in pe zui chu ani ngal maya chu tiang chuan jing tho phan po mu mal man lovin an kal zui le ta para jing ni chua meu chuan an kal thui le man viau to mai an zo lai mual chu kor kuama bok in kho lutin kor kuama tanga ra le lamual an kai chau mek lai chuan rang vunga chuan khua kan hlat to hau lo mai mi hring nu ma atam so tlat in thom dim ula eng po thleng thei ani renga nia tin a thian te pahni chu film khur turin a han rila chu ta tanga mual dunga an han kai chho le chu a ma zong ai khan an film khurin thom pon dim chho viau mai rang vunga soi ang nge in khua hla to lovani ti riat tak mai hian tlang dung an han chuan kaya mual dunga an han chuan chuan nu chuan mi hring nu ma le chem nu ma mau le thing tuai an sa na nu ma te chu alo tamin then khat te athar dewani lain a thenero a hlui deuh te po aom ve tho mai bok heti lai hian char chhon dai lama thung chuan an pasal tha chal kiama hovin char chhon tlangwal te chu an khodai mual kil pui mual an ti lama chuan an in ring thap to mai hloma char chhon tlangwal thang bongan an kholama atir hotak tua ka te thian dun khan khamizan zan lai pel dora khan khua chuang kain lal in lama po chuang kai masalovin zolbuk lam an pan masa phota chutia zan lai ar khuang are fel nu dai to ale ngal zolbuk aron chuang kai thom chuan bengalu ve deuh bok la taka char chhon pasal tha chal kiamale tlangwal then khat chu an ron tho chuang zui ngal thuaya tua ka te thian dun chuan azana kholam an ron pan chan chu an soi ngal zung zunga an kholam an ron le chan engkim an soi zo nu chuan pasal tha chal kiama chuan zan ina chuan an ron kal chun zom to don lo ti na ania mi eng zat bor vel nge an ni in ti kha ti in a han zot non le a tua ka chuan uthang bonga soi dan kha chuan mi som thum bor vel zen zon chu an ni nge yang bungrua in phur ur chungaron kal an nia khiang zura soi ang tak khan an lalpa farnu pasal nei tur thuam choman ron chho pui ngei ni in karia tia lo changin pasal tha chal kiama chuan alu alo bungat ngata chuta ani tak chu engpo ni sela zan inaron che chuak tur an ni to mel chuang lova chu wang chuan nak tu zinga zing ni chuak ma in kan thok chuak anga mi som thum bor vel le kan ni chuan tlangwal zong tho chu ave ka ngai lo tura ngai la akal tur chin tlangwal po nak tu zinga kan in ruat fel mai don nia zan ina tan chuan mule phot teang u khai tin chumi zana an thu hriat thar po chu lal in lama chuan kai pui ngal lovin an muzui le ta atu zing khua lo wara pasal tha chal kiama chu zing watriana thovin zolbu ka tanga chuaka
zolbu konzol thang lama azun mek lai chuan thang bonga te pathum an kholam panaron ho vele ta te chuan khuaron chuang kai vele mekin zolbu lampan chuan anron insui chho tham thama pasal tha chal kiama chuan zolbu kotkong anron kaltlang na lai tur zon kowa chuan lo ngakin thang bonga te thian thum po chu reilo te a anron thleng chho ve thuaya pasal tha chal kiama chuan bonga khua in varon chuang kai ma vu vuk ve mole enge ni thule hlathar aum ta em ni ti in alo zot ngal thuaya thang bonga chuan pasal tha thule hlathar em zong kan ron hon love tua ka te ho kal nu khan kan mi mu te kha eng ang mi nge an nia mi eng za chia nge an ni ti fia turin kan suk bel chianga lian buang lal fa pale ache koi te baka tlangwal dang som thum rual vel an om tel boka wangin kan mi du te nge kha an ni ti kan ron chiang ho e ti mai lo chu thu dang han soi sui chiam tur po aum love ti a lo changin pasal tha chal kiama chuan ani tak chu engpo ni se zolbu ka son lo wa chuang kai ula tlangwal ho zong zong kha kai thowang cheu lal in lama chin chang ka han thlen lokange tia in thla felin thang bonga te ho chu zolbu ka chuan an loi lun sui ngala chal kiama po lal in lampan chuan a chho sui ve ngal zat boka thang bonga hi pasal tha chal kiaman akai hruai ber thin ania khokhat pasal tha te zinga po ho tu ena an en char chon tlangwal te kai hruai tu ber chal kiaman akai hruai ani wang te po aniange char chon kho chunga na chuan a hoi sang ve viau thin nge a zolbu kan chuan kai hun po chu alap ma veng vong viau na thoman dim lo sal khop mai thang bonga chuan char chon wal te u thoin haelo hei khua war to ania tho te u khai han ti lut lungin zing khofim thom dang po hria tur ala om mang lo laya ring leng longa zolbu ka ron tong long thom chuan char chon tang wal te po chu akai tho chiang khop mai char chon tang wal te chu an tho chuak ngal sunga tlangwal ho an tho kim fel or ti a chuan lal ina chuang kai pasal tha chal kiama po chu zolbu ka chuan ron loi lut zui vele ngalin zolbu ka aron lu rual chuan kha in lo tho chuak ve to hloma mo lal ina tangin karon let le chia hetiang hi kan che chua dan tur chu ani tlangwal somnga kan in thlang chuak anga tuna hian kan thok chuak nga lang tlangwal so min tuk thuan ei hun vela kilpui muala cho min ron pedom nia cho min pia local tur te po ron film khur hle ang cheu tin char chon tlangwal zinga rin tlak deuh ni tur nia angai mi somnga te chu a han thlang chuak dana chumi hnu chuan khaile ka than chua ho te khan in lampan ula zing ni chua ma nge in lungdo a kimle vector tuna in siam turin in lampan ro ule a han ti chun zom ngal sata char chon tlangwala than chua te chu an in lampan tur chuan an che chok sui ngal sanga zing ni chuak turin kol kilaron chun eng rei to ti a chuan char chon tlangwal mi somnga te chuan ko chua lungdo ron chuang kai kim thap to in an ko kim thokhat ta mo ti a chuan pasal tha chal kiama chuan khaile kil pui mo lampanang o thang bonga te soi mang khan kan khoram chung wa san mo lama zanan ria mela char chon kho chuang kai turin an ron kalani chuan kil pui mo la nge hian an ron chuang kai don ani ti a chianga kil pui mo la tan mun kan lo remang ka thu le hla ngai chang ula riam chelek tura ka hil ma cheu chuan tu ma in riam chelek lo tur tia cha fel sa diamin char chon tlangwal te chuan lungdo chu an chua san sui ta ngala lungdo mual chu zo tha in lungdo mual mong an thlen hu chuan ral le lam mual kilpui mual an tia chuan an kai phea kilpui mual atanga konzol an chuan kai me chuan
ni point kol kila kalsan thui ve viau to mai kil pui kon an ti an thlen nu chuan pasal tha chal kiama chuan char chhon walte chu an tan mun tur a han ko mu zung zunga chumi nu chuan chulai kon zola an nu malang zong zong thup na tur chuan chola han sa ta chol buk thalei loi voi ni voi thum vel a han nu kwal nu chuan chulai muna mi hring hiak le chet vel na nu malang dep dup te chu a chil bo zui ta duaka char chhon walte tum anga thila kala an hual chunga lian buang walte le do mun wal in kop te chu an ron loi lut ani ngat zongin char chhon walte chuan kiltin atangin an kar che theidon ani ti po an tan mun siam dan atang chuan a chiang reng mai rang wonga te thian thum char chhon kholam panakal mek te po chuan maron son ve selin a ma zana ron thok chuak thang khat lek han ching zoka chumi nuwa malam pana ron kal zui le zar kha an ni poka naw ril tram hun o vela chuan char chhon khua chu an ron nai ve to viau mai rang wonga chuan maron hruai selin khua nai to viawani ti chu kil pui mual an kai chho dona luite an kan felta kam le a lui dunga po mi hring nu ma tumbu khorna nu le naw pang ho lui dung zo in an hut chia ni om tak mau thei naw pang sul nu ti riat taka a let ling zonga siam lo in tung te po chu mu tur a om nge a rang wonga chuan khua kan nai ta viau mai phim khur po angai zual viau done in mit len uluk hle ang cheu o ti in a thian te pahni chu a han hril non le a thian te chuan an change chang lo ti po angai tu zui lem lo kil pui mual pang pera chuan kai chhovin mual dung lama an kai chho thuaya mual dung chu zo in muam da vel zet an kal chho tong ti a chuan kon zol mun rep tak le zol rai maya chuan chuang chuak chhovin rang wonga ngai thalo deuh chu a han ding deuh chata leilama chol nu na nu ma ni om tak na thel nu na nu ma chu a mu zui ngal thuaya chuta han hoi kwal wat avatin ngai that lo na tur thila mulovani nge ya pen li pen nga vel akal le tong ti a chuan mual pang per lam rohung phen lama tanga silai ngul khap chen vel le ka sei rohung tai tam kara tanga ron in rol chuak chu a musui tatlat mai le chutia silai ngul mu ta ka chuan han hoi kwal non le in thil om zia a hre thiam ta chi mai le ma se an ta na tlai zo to thu a chan chu an hnung lam an kalpel to lam thingkung be chana silai ngul ron lora mu zui le ngal chat ta ka chuan an ma ni lo chang tu te hual chunga an lut manani ti a hre thiam ngal maya le nu ma mu kha atira hre thiam ngal mai lo ma se an ma ni lo chang tu ten an nu an thup na man ruwa ani ti chu a hre thiam ta chi mai boka ma se apoi ta ber chu an ma ni lo chang tu te hual chunga chuan an lut man to tlat a thian te lam chu a han hoya lian lura chuan thil om zia alo hre thiam ve vek to ani ti riat tak mai hian rang wunga ron le hoi chu alo mit mei zawa chiawa ero in engma achik ve lem lo thu tong mang lovin an kal thui to bok nen chutia a thian te pahni an han ding khot lai deuh chu angai theivak lovaniang karila tam to kal thuai ta cheu eng tika nge char chhon khua chu kan thlen don ti po kan riat lo hi a han ti bak hluka rang wonga chuan kan thleng har to lovang ma se kan hnunga min ron zui tu te ro in tlai ni tlak dona ba khua an ron chuang kai ve man lovang ke ni chuan lal in te kan lo han chuang kai anga chin chang te kan lo han hrilanga khua kan lo ngak mai aniang chu ti pa in lian lura chu a han mit meile zawa rang wungan mit me athil hril chu lian lura po chuan alo hre thiamani ti riat tak hian alu alo bungata chuta aron in herrem le chuan amma kal chiawa hnung zanga chuan a han beng ri thlop maya chu mai po chu du tok lovin chiawa kal laklo lai chu adai khal sui khal sat mai poka chiawa chu ate thota
lian luran adai khal box sia wang chuan a khai khup zong in atlu thum ngal thop maya lian lura churing zet mai hian anui zui wara chiawa po churang takaron tho chuak le in lian lura rin ange in aron thin rim kher ramai a chem pui chu aphora lian lura chu aron pan nai ngal fut maya chu vele lian lura chu mual pang per lama chuan chak zeta tlan liam thutin chiawa po chuan aum zui ngal puat mai poka khatia rang vunga tong long thom le an in biang na tong kam kha an ma ni lo chang tu char chon tlang wal te chuan an lo hre ve renga an pasal tha chuan vor chal kia mange po chuan a lo hre phak ve reng boka an du ber chu dar sen ani a ma se chung tlang wal pathum te chuan dar sen chu an ron a mel der si lo an hol chunga ron lut fel der to ma se silai an la me po lo chan le chal kia mange point thoma chua mi lo chan chu ani renga chiawa le lian lura in fiam mual pang per lama an tlan thapuat puat po chu mureng ma se tuma in silai an me po khum hau lo lian lura tlan thapuat chuan atlan thang na sir ding lam ai du chehung na bial khuin azam bo chuk phena char chon tlang wal pakhat lo biru phei chu apal chuak tep nge a a thian te chuan fing takin che tan tho ani ti hrewe hek lo le chiawa thin rim mai sen trun chuan lian lura tlan liam chu aum thapuat puata rang vunga chuan ron au zuin a tin so le ta ani mo sil ong khop te khan kutin zuk in thak le ang kati ti pa in a thian te tlan liam na lama chuan chak em in atlan thazui ve pur mai boka an chet phung le an tong kamatang in tlangwal tuai tir ngai tua la tam lo tak eng tin emo in fiama in chai thin rim hi an ang beramaya ma se chu tak chu char chon tlangwal te bum tu ani ta hlau thungani thang bonga le tua ka te ho kha thang bonga le tua ka te ho khoron chuang kai khan mi som thum rual an ni thu an ron thlen lok diam to mi pathum lek a marhuai ron kalte la ka silai an lo me pu mai chuan an tum le an du ber chu an chan let linglel thei ani ti hria in pasal tha chal kia ma point thoma chua du hau lo kha ni a rang vunga te thian thum chu hun rei lo te chungin an tlan liam fel dera char chon tlangwal te chuan eng tin ma ti lovin an thlir liam zui tangot mai ani mual pang pera chuan tlan thazara zarin lian luran korte kuama thlen thak nu chuan mun zol laia chuan a han ding data ani chiawa thin rim chempui nen aron thok thla chuan aron zon zui mi mai thunga tum tak ni se chuan chiawa chuan asat man nge yang le ma se thian te chunga chem sen han lek em chu adu bik chi alo ni turani a chempui chu awai chuak em lova amai ro chu lian lura ding fel chi chu aron bo thungal top mai thunga chutia chiawan aron bo thu chi chu lian lura chuan thapui lo tho ve ngalin chiawa chu ale thal ngal thuaya a chempui hum na lam aban rek ding lama chuan man sakin lea chuan a han so sak tot dota chiawa po chuan a chempui hum lai chu a thla zui tange nge a palian zok le thla tu te atanga tharhui po nga zok lian lura chu chiawa chuan a ne lo lam deuh chuani che thei lo turin aqua bet zui ngal maka chiawa la chu a thin rim tual mai le ngala lian lur min tharo inga mani chuan mi pa le mi pa chu chempui hu min in ma chonang thin rim se chil nak mai hian a tivin that to maya ma se lian lura chuan okit niam rei roi hian chiaw lu lian ngoi mai ro khatianga karon keu thluk chan che kha i khe hau nange khilai konzola khan mi engemaw zatin riam nen min lo chan kha i mu ve hau lovem ni chiang fak mai hian a han tia chiawa thinarim kal tluang lak lo chuan lian lura thu soi chu oi chanin a chang lo hrim ani ti a chiang reng mai chu ti lai chuan rang vunga po chu ron thleng thla ve in lian luran chiawa ngen zeta alo kher bet tlat chu aron en thuaka ngai ven zui om ang po lang lo hian kan him thei hlave
tlema dam kho chuang ngai na om hau lovina ruang chai che min va han thla khum teu vele a han ti soi raya lian lura chuan akwa be lai mek chiawa hne na chuan ka thla don che a so hau suang che kan chak kon zola khian silai le feinen min chang thup ti khereng che ti in chiawa chu a han thla zuya rang vunga churon thleng thlaman lo se chuan chiawa chuan lian lura soi ngot chu awoi hau lawang le ma se rang vunga chuan an him thu le an tlan chua theya wanga an van nei thu kha aron soi nga hlawa lian luran a han thla nu po chuan a in beng dai ve thei ta dewa ma se lian lura ero amel rum al viau tho mai chu ta rang vunga chuan kan let vatangai kan chuan kaina tura char chon khua hian engemaw tak thil tuman nei ani khilai konzol khi kan paltlang ani nga chuan kan thi fai phiar thei hialang a han ti chun zom le a chiawa po chuan thil om zia chu aman thiam ve ta deuh ani nge yang a ngoi zui maka a thian te thu soi chu han hial zui vak dan po a khelo thok le khata ngai tuana fim manga che chuang ngal vut mi ani lova ma se chumi awang chuan thil om zia khe thiam lo khopa mol mangmum lian lura chuan nget zeta kher bet zuin che theilo turin akwa bet zui ngal maka chiawala chu athin rim tual mai le ngala lian lur min tharo inga mani chuan mi pa le mi pa chu chempui hu min in ma chonang thin rim se chil nak mai hian ativin that to maya ma se lian lura chuan okit niam rei roi hian chiawlu lian ngoi mai ro khatianga karon keu thluk chan che kha I khe hau nange khilai konzola khan mi engemaw zatin riam nen min lo chan kha I mu ve hau lovem ni chiang fak mai hian a han tia chiawa thinarim kaltluang laklo chuan lian lura thu soi chu oi chanin a chang lo hrim ani ti a chiang reng mai chu ti lai chuan rang vunga po chu ron thleng thla ve in lian luran chiawa nget zeta alo kher bet tlat chu aron en thuaka ngai ven zui om ang po lang lo hian kan him thei hlave tlema dam kho chuang ngai na om hau lovina ruang chai che min va han thla khum teu vele a han ti soi raya lian lura chuan akwa be lai mek chiawa hne na chuan ka thla don che a so hau suang che kan chak kon zola khian silai le feinen min chang thup ti khereng che ti in chiawa chu a han thla zuya rang vunga churon thleng thlaman lo se chuan chiawa chuan lian lura soi ngot chu awoi hau lawang le ma se rang vunga chuan an him thu le an tlan chua theya wanga an van nei thu kha aron soi nga hlawa lian luran a han thla nu po chuan a in beng dai ve thei ta dewa ma se lian lura ero amel rum al viau tho mai chu ta rang vunga chuan kan let vatangai kan chuan kaina tura char chon khua hian engemaw tak thil tuman nei ani khilai konzol khi kan paltlang ani nga chuan kan thi fai phiar thei hialang a han ti chun zom le a chiawa po chuan thil om zia chu aman thiam ve ta deuh ani nge yang a ngoi zui maka a thian te thu soi chu han hial zui vak dan po a khelo thok le khata ngai tuana fim manga che chuak ngal vut mi ani lova ma se chumi awang chuan thil om zia khe thiam lo khopa mol mangmum tol chu ani pi khau lo an thian thum zinga apang berani awang hian phim khur thu hla a thian te hi aring chota an kianga om to chuan a thian te ku ta ain nga mai thina wang hian phim khur lo le a deuh phual angin alang thin mai po buan mual kholu chua tura hruai tu chan a chan ve tum po khan pasal tha le hruai tu atana rin tlak ani zia chu alang chiang viawani ani reng la taka mi tam tak hi chuan kan theina le kan thiam ve na te ma chuan lova kan che ve le kan bulami te ku ta kan in nga lu ta wang hian eng ang mi nge kan ni tak po hi kan in riat lo pha fo thina mo phurna kovala in khat ngai lo mi chuan eng ang chia chak le thil ti thei nge ani a in hello fova chu ti rual chuan tuya cheng thiam tur chuan tuya in dai hu masak phot angai thinang hian a hun tonin anor chil huna lo thei lo na in han nang sela chiawa po hi eng ang mi nge ani chia
eng ang chia fing le ral rel thiam nge ani kan la muang chu tu na zong a thian te thazar noya an ni phim khurna zar zova ala him thei zela wang hian ngai tu na man ve te chiam po angai lovin ala in ria ani ma na le rang vunga soi ang chuan korte chu among lam hoi zong in an zo thlasui ngal sar sara korte in korlian zok azuk pona lai an thlen thak nu chuan luimong lam hoi boka chuk thlasui le zar sarin thui tok fangan zo thak nu chuan mual dung lama bok an kai chho sui le ta mual dung mun rem chin an chuan kai nu chuan rang vunga chuan leilam chu han bi wangin kan la khal man hlave helai mual dung hi an la ron zo tlang lovani hi let wangila kan to huna khan dang zo in kan kalpui don nia ti pa in an kal to na lama chuan a let le ta zar a thian te pani po chuan a zui ve ngal sat bokin tuk thuan po ei lo an la ni na an hun tonin azir lo bok nen tu ma in a real tram thu reng an soi lo chak se takal zarin cho nu thang her het ni in a van zol tang phel em po in ala pel don em ni tia chuan lian buang khomi le sa te le do mun khomi le sa malam panaron kal ve mek te nen chuan an in tok soita chutia rang vunga te thian ho ron let le an mu rual chuan upa thang vunga chuan vunga eng ti zia lo kir le nge mo in ni le ti in alo zot ngal thuaya rang vunga chuan pathang vung kan kalna khan hi kan son angai kan ma son tlangwal enge mo zatin konsola silai le feinen min lo changa ke ni po an hual chunga kan lut man na in hei kan ron put chuak thei hlawa kan ron let le wang ani hi tin thil om dan chu a han soi zara chutia engkima soi zo nu chuan lian buang lal fa pa ngur tluanga chuan chu char chon ho chuan min lo chang ngei ti i chiang amo a han ti non ve le a rang vunga chuan ka soi tong khani e ti ba kin a chang lo lian buang lal fa pa le a hnung ron sui tu te chuan char chon khuan chuan kai la ya an lal pa in alo don son dan le atong kam te kha an ngai toilet lo thei lova han rin hlel tur le chu tianga silai le fei ne na ron thok chuaka lo chang tura chuan an ngai thei me lovani e chuta lian buang pasal tha chala chuan char chon khuwa kan chuan kai la ya an lal pa in min lo chon dan han ngai tua chuan chu tianga kan laka riam meu choi du tura rin chu a har samange a han ti ve le rama chutia an thil mu engkim an soi nuwa po laring zo lo ang rima tong kam an la nei zui ta sel chu chiawa ngai dan ani ta hau lo mai chutia in ring lawani le local ro kan han huai le ang cheu ma se nang ni in ma in huai anga ke chu hwal chunga chuan karon lut ve to lawang ati bul ve ta mak maya chutia chiawan bul ang reng taka aron chan bung ngat ta ka chuan ngur tluanga chuan do mun valte u kan ring zo lo cheu ni lovin kan ron kal lama char chon lalin min lo don son dan han ngai tua le tin chu tianga thil in lum let vut tur ni in kan han khelo dewa chu wang ani e ma se chu tiang chu thil om dan ani si chuan engtin nge kan ti ta kang le okidam thuam mai hian aron ti vele ta soka rang vunga chuan kan kal khan hi thakila lian buang khua arang thei ang bera chuan kai tha berang kan obna chin le kan kal khan tur zong hresa in tan munan lo rem ni in alang tlat maya khan dang po zo ila khria chu hun le rin hlel hun an nei nge yanga min la ron zui zel thovin karing tlatani keini thian thumin nu kan ron to langa kan ron man mo lovang nang ni ero achak thei ang berin kal zara sarin tum don nia kan silai puak thom in riani poina ron let hau suang cheu film khur takin malamin pan zel don nia a hantia lian buang tlangwal te chuan chutia anni kholam in sa seng diaka do mun walte nu han dol tir chu tloma an la devani ti an mela chuan alang reng maya ma se upathang vungan ni e vunga soi ang khan kan in sa seng thuai nga ani chu
thuam phur te kan ni sia kan zawaya nu fual ngot thei kan ni love kalang ule aron ti sui ta ka chuan midang zong chuan an zo lai mual chu thakin mual pang per lama chuan an kal liama ara le lam muala an pakai nuwa tlang dung lam zo in an kal chho sui le ta zar sara chutia anol puyan kal liam nu chuan rei tok fang la chol sui fang in rang vunga chuan chol kha buk tok takin han sa tula thuang thumin mual pang per a hian chukthlang u nu ma kha alang sar thei ang berin tu chiaru o a han ti te a ti chuan an bul nai chol chu an sat khom sunga chol buk tha fe keng chung chuan thlo bo mau tu vela in hlatin mual pang pera chuan an chuk thla sui ta an chol sa chu le a nu zelin fa wang khoro to nu ani poka na thel ro ngo nuaya mi te po chu aro tha et ot hlom viau to mai chol han nu na nu ma po chu alang hen hun maya thuang thum chuan mual pang pera chuk thla in korte kuam an thlen thak nu chuan rang wunga chuan korte hi ka zo thla anga nangnin uluk thei ang berin kan ma kalte na mual pang per an kai chho na nu ma khi thup ula mual monga tang khuan karon chawanga karon zuyang cheu tin mual mong lama chuan chol nu chuan aliam thla sui ta chuti mek lai chuan lian lura le chiawa thung chuan mual pang per nu malang chho chu an thup chho ve zar thunga tlang dung lama an kal liam chho meu chuan ama nu malang pe vek vu kha mu tura om to hau lovani korte dunga ero tu te ne mo nu thup an tumani nge yang ti rin zon thei turin chol nu na nu ma chu alang thlariak ruaka fa wang tui na kang chho tan meka kor kuam thuk lai na thel ro fai thla hen hun chu a pasal tha lo bertan po mu mai chi ani lo rang vunga chuan mual mong lam hoi zelin korte chu azo thasar sara korte khoro lui dang zuk po ma koi khan vel tang chawa tui na om ve ta chu zo chuakin chu korte in lui zuk po chu lui cheng che ang reng tak lungin tok sir khup na lui alo ni kher le ngala rang vunga chu a han ngoi wanga chuta lui lung om dan chu han thlek wangin a chol sa khoma nu thak chu lui kamarai ruang muna chuan a han the pheya lui kwam lama chuan lu thla in a ma lung chunga chuan a han zuang kai thawa chuta tang chuan lung danga zuang kai le in chu tiang zel chuan lung chunga zel rapin a thlang lam lui koya chuan aliam thla sui ta lung hlir rapani awangin lui dunga a nu ma mu tura om haulo lui koi khat na aliam thak nu chuan tlang dung lama chuan kai chho ve le in lian lura le chiawa phak ngei tum chuan man mo takin akal sui tapar para ole tikhan bung za thum som thum le pakwana chu alo top le ta bung za thum som li na in kan chun som le don nia